Shanghai company lam run langin achum khatnan lingji chu office a run tlain kengya nen chuan in tokin atlai voi khatna ani bok nen inin chenem ni ti in lo zot kher le nga la lingji chuan amu that lo wang ani thurum taka mela lo changin in chen tur pon bial pa anei lo thu chu a shil hlara yana office atanga lo chuak po in lingji nen an bo ruak chuan office lam thleng a hmanga hlau ve hle a kengyan chu ti tur shila tir sunin lingji chu office lama chuan a kaulu suya coffee in dunin an bo ruak chu chumdanga anglo hle yan chuan lingji chungai tuana komna salituk lo tur ti in thataka amu theinan thurona pe a an pahnih bo ruak chuan nalam a hmong ngem ti in tlang takin a zot bok lingji chu amirin takani bok nen nalama an bo ruak le zil cheturin a du lawa lingji po in yan chu thosan pa in na le ami malnun akal koptir ngai lo tho chu soi ve makin lungai lo turin a shela a chwa san ta ngal company building chunga chuan ama chawa thu in a in ngai twa le renga kingyan chu in tur kengin aron lang ve le hlol bok lingji bula chuan ron thu in a in tur ken pakhat chu aron pe a lingji po in makti mil pu takin alo la ve thau ma se a in chuan chocolate lo ni bok nen kingyan chu en hu in coffee emo ati thu chu asoya kingyan chuan chocolate a chuan phenethylamine a oma wanga a beng da yin ati hadam thei thu chu a shela lingji chuan a thin rim ti engtin nge a shia ti in lo zot ve khau kingyan chuan bandeu nak hian a sha lo thu soin a thau vuta meichia te chuan chocolate le adang sweet cake ti te an ngai na ni lom ni ti in a chong ba deuh hle a azam ti la chu alang reng bok lingji po chuan kingyan chu nalama chong du lo hle si in angai to na ero aseng thiama ti thu soin nui varvar chungin lom thu chu a shela kingyan po lingji hlim mela muta ka chuan thowai chungin a thu thlave le ta chau yan po office atangma taka ho in a thlen chuan sister hwa le doctor yi te chu chut khom na pindana an lo oma yan an mu chuan ron tho thwain sister hwa chu doctor yi chan china zot nga la alangai reng ti lo soin an minge ro alam jing hle ti asoya jawmeng kuta thlak po a shat le to lo thu chu asoi bok sister hwa ka son nu chuan doctor yi chuan yan chungai to mel taka enin a chera ti ve hle a ale khazira a thokrim lu to ni ti soin a lainat mel hle yan po chuan a ril romil pui chuan exam a thlen chep to thu in lo chang ve mai boka chumi nu loka doctor yi chuan yan tan thila nei thu soin a du viau tur thu a shil boka phur takin in chung lama chuan a shwai chho ta ngal aruma chuan shwain awar chopa athom no ho chu hai tlarem rumin azonga mase a mulau yan chu zon pui turin a so ma yan chuan engya zon ti in a zota mase a soi hlei thei chuang bok si lau alung oinan ti in en kwal pui ve thwak thwaka alu kham hnuaya chuan apa le doctor yi te thalak lui ve tak to chu muhlolin mak tilu tukina ena ama in anlawin sha chin ti a shelo bok nen doctor yi chu azo chiang wata doctor yi la chuan ama ani thu soin yan zon na po chang lo chuan a mel that ema wanga kholaya akalai po an en na sa chin thu te chu asoi tadai rewa ma se kum som ni bor vel an ni lai ni in yan chu a shil ve bok yan chuan engi mutte ka shedon ti sha in doctor yi chu chutirin hadam zok hian engi athil thu rup tak chu azot le a o adamin norlui lo sham atum ve khop mai doctor yi po chuan angai to wangwanga atum ve na sa jawmeng shilmi alo turten anti masale boka chumi nu chuan leya ada thu chu asoi chuak ve le hlol yan chuan huan emni ti in lo ngai chang li a doctor yi chuan flower pota zok ti lo changin yan chuan engi a thu ruk tak chu ti in zot nun de a doctor yi chuan a thu ruk tak po chu a she chuak luk theilawa ma se rei tok fang angai twa nu chuan chabi ani ti soi le hlolin apoi mo hle thu chu a shil boka yan po chuan in zom na engi mutakan nei ringin a ruma pot ho chu a en kwal ngal thwak thwaka khoya takngi ada ti doctor yi chuan lo ngai twa pa ve bokin ma se jawming aron lan hlul ta ka chuan doctor yi chuan yan chu engma soi lo turin alo signal ve boka
Zhao Ming chu anu in kuta thlak le ti sha in enkol thatur le Zhao Guang le sister Hua te chu abula omtir zel tura cha in a chwa san zui zana chuan Zhao Ming chuan a na tharami tur chu practice na te nein a thok rim ngal hle a atuk lama po director puitu bera thila sha chan jok theinan chang ma sa in engkim chu anota chuan alo chen cha ve mol boka in lama yana nakal tur po doctor yi chuan lo au ding in chunga chang chuan man mo takaron chukin a sha to thu chu aron shil hlol yan chuan engthil nya sha chu lo zotin doctor yi chuan cha bi chung chang ani thu shilin bonsai noya ada thu chu asoya yan chuan lo ngai ven thwain eng bonsai nge ti azota a sha chuak le thei mai lo apa office bonsai chu sha chuakin ani empty in a zot le a alo buta ngat yan chuan rang takin han en ngalin a han muta che a rang takin doctori omna lama chuan keng phei zui le in eng cha bi nge ani ti zotin apa thina nen chuan in somna ana yem ti te chu a zot boka a thin rim em a ma se doctor yi chuan engma a shelo a sha zong chu jaw chung ko thuru ka ni thu cha so yin jaw meng shelo turin ala ti fana yan po a beidong hle chabi chu en chiang in Zhao Guang a office lama chuan a kau suya eng chabi nge ani ti sha chuak tur a shelin ma se tu ma shelo turin a ti zui bok company lama a office yan om lai chuan Zhao Guang chuan a sha chwa to thu le bank a safety box chabi ani thu chu aron shela man mo takin a ti tur poi mo tlan sanin a chuak zui ngal kingyan le lingchi te point mak ti mel takin an lo en liam zui bok in lama chuan safety box a athil mu chwa envelope kenga le tin a office a boka lut le a lekha pakhata chuan handprint pathum chuangin pahnih chu puitling kutani a pakhat chu no pangkuti shat takin te bik hle paper danga en le chuan makati ta hle a paternity test result ni in no pang ne na pa fa ani theina chance chu 99.99% lai ni in yan po a shil hai hle a handprint paper tlanga zok chuan Zhao Ming ni zana ti alawin zia kyau bok vice president Jiang Runlangin a chui shwai pa khan yan ni reivak lo liam ta a Sydney a kal chung chang chu lo report in vice president Jiang chuan engti tura kal nge ti zong chuak tur le tungi a mu te shevek tur ti in atir zui ve nga lai yan beina turim chang zong ve reng ti taka aboi ngal hle ma se a shat me alo pakhata om jang je chuan kong ka pakhat phe na chang chuan an chong ri chu alo ngai thlave vek ti chu yan chu doctor Zhao mutura Shanghai hospital lama kal le to in doctor Zhao chuan an surveillance record na pen drive chu lo pe in ama alo en mai tura ti in ward raw na ngai boka wangin akal san le phota ward raw zo nu chuan doctor yi bau chuma a mudan khangai to kir le in khami hmuna khana han kal nun le ngata CCTV chu engi mulo ka in a hnoi vel chu en le a gam pakhata mu fu a CCTV a kai nen chuan ang cha ti a sha zui thiam bok man mo taka office lama kir le in doctor yi bau mani ya surveillance record nei chu yan chu pele in uluk takin an en chu ya an mi du pa chu an mu ta chat doctor Zhao chuan doctor yi kha in chunga changin lo ta se athil ti swala wanga anun na lata a emo a in thiam lo wange mo a anun na la an chwa don ti sha thiamin police shil ngal mai chu arota ma se yan chuan fin fia na na manga man chuak tur chuan ala tok lo ti thungin rin hlel tori ro an sha thiam chho to thunga re lo te nga le lok rotin doctor Zhao wi ro Zhao Ming tanu fanun na adir thong ti sha in a hlau thong hle a yan chuan a ven him tur thu chu alo soi ve thung in lama Zhao Ming po sister Hua e rong bon lama om puin lim takin anin ko ma ya na twat big ti in a thik der vel bok sister Hua chuan nui hak hak chungin yan chuan tu ma anei ve to lo wangin alaka that chwa chu ati ve turani thu chu alo soya Zhao Ming chuan yana a hmangai sia a muthiama ano panlai chanchin anu boral nulam azol zui yan chu ama chawa omreng chin thu le no pangchung tamlo takani thu te asoya anu boral don khan chairman Zhao po akya nga a omlo awanga a hwa jeng thu te Mr. Zhao yana nu pon athi dona yana ngai twa ja te shelin
aril ro boy deuh to nen yan chuan a thil ma chhon te chu a ngai lo thu le a chan vo akawa tla po a ngai mi a lo thu te chu a soi fau ti te a nal zwal deuh phei chuan yan chu jaw chung komi ani lo thu te a shil thin ti te soin ma se sister huwa chuan adam lo na sat em wanga chu tianga soya chuan anga ya jaw mengi ro thu dik shevek to ani thunga yan ne na an kianga omreng mai tura sister huwa chu somin atar huna po anu angchia an enkol tur thu te shilin an hlim dun hle lingji po yan te in ko ta chuan engi mukhai hian alo lang ve hlolai yan ron ho cha po chuan hmu in kara tangin aron chuk zui ngal jaw meng le doctor hi te tlo tura kalani thu lo soi thwain som lowa le na tum chu a thin rimem ti in a zo zui bok yan point polai takalo changin anin zui lu ta jaw mengin yan te lo lu ta mu chuan na omanuam lo ti ti zui ngal dera dingji chuan doctor hi chu benga siam siamin a thil ken sak te chu jaw menga pe boka ma a son dan te zo tin a fel hle a ma se doctor hi eroin a lo shele to law yan chuan an dinner ei tur chuan dawhkan a kil san zui da ya midang po churon kawin an phei ve maya lingji chuan rangzat mai hian jaw meng te thutna china chuan a bag chu da thla in a thut khal ta da ya yan po chuan ron en ve in ma se engma soi law jaw meng po chuan anu chu domin a le lama chuan a thut pui le maya dawhkan an kil chak nu chuan doctor hi chuan jaw meng bula chuan tunge ani a sot jaw meng chuan yan bial nu ani thu soi tum zeta yan lo mel da na mu chuan a thian ani thu chu a soi le ta zoka ma se doctor hi chuan rin dan lo nei thiam ve le tlata a bial nu ani ringin tunlai no pang ho chu an za chen thu le chumi fanga soi ngam lawa nga in a soi deuh mul mula lingji chuan nuam ti viau ma se yan ero in angai thu tak lo hle thunga jaw mingi ro a oma nuam lem lo hle thung anu chu khap tum viau ma se anu lain soi som zel mai bok si a yan chu mi thatakani thu te akya nga a hlim tur zia te shilin lingji chu a becha hle jaw meng chuan ko la don chuan la tur a thawin an pya dewa chuan ava pya a madam lin ni in huna nei chuan tian kongin a ngai deuh to boka wangin tlo turin a ron soma jaw meng point an bo ruak te nuai chu kal san nan a tlo tur thu chu alo soi ve zat phone a biak zo chuan chanchin midang ho chu va shilin sister huwa chu anu lo enkol sak le ri mai turin angen zuya akal son ma chuan yan hne na chuan tian kong hu turin akal ve tu empty in a som ve le sham ma se madam lin hu tur ra ala in pe lawa wangin alo hnial thunga lingji chuan nuam lo ti mel khop mai jaw meng ngui taka kal son chu yan chuan a mel zui reng thunga sheng hei dam do in lama pathlin chuan madam lin chuan jaw meng hnung lam chu yan na kal ve be sei takin alo thleka ma se hmu tura om lo tian kong chu alo hlim em boka madam lin chuan yan chung chang chu zo shamin jaw meng chuan a boy ri thu in alo changa chumi hnu chuan madam lin po chu an zan ja le turin a chhuak zuya tian kong le jaw meng te chu in komin tuna chuan a hmu thei to bok nen a thil ti chak te a zota tian kong chuan welfare no pang ho hmu chak to thu soin chumi hnuwa tuipui om dan sha ta du thu te chu a soi boka jaw meng chuan tuna chuan a thim vek to bok nen damdo in a changa a chwa thei ve le a shwai tur thu soin mut phot tur chuan a shila tian kong chu mu tirin ma se chiang tak chuan alo la mel kar rewa amai mi chin chuan a men le huna jaw meng chu a hmu to lawang ti a hlau reu hi alo ni jaw meng chuan a tu ka po a hmu le ngei tur thu tiamin anin mutir thei ta sham atu zinga chuan yan te in lam churon langin yan chu doctor ri ruma chuan avakala la lo pher mekin thlasika ni to don bok nen ti in jaw meng tan a pher sak thu chu alo soya yan chu a hma aron chu hniamin engi apa nen anin zom na tak ti in aron zota ma se doctor ri chuan engma a shelawe yan chuan en wangin a thawa kongkalam panin a chhuak zui doctor ri chuan engi thleng ti angai to zui renga hun liam to ron langin doctor hi chu tleiro mel thatak ni in dor pakhata chairman ni ta jaw bin li chu alo nga ka ani po ha takaron thlengin a tlai wangin thupa aron choi mol
engwanga mutura kaungi ani ti te zotin doctori chuan phur tak mai hian lekha pe in a rai thu chu a shela mase a phur veu ang ho in chairman jawero a phur ve vak law doctori chuan a rai chu alom lawem ni ti te zotin chairman jaw chuan chutiang ani lo thu lo soi thwain mase ala in pe meu lo thu chu a soya doctori chuan in nei tura asom hun nga tum veu nangin a rai ta bok nen engtik nge a nei don ti zotin ama a pa tel lo fa en kola du lo thu te chu a shil tlang roya chairman jaw chu a ril ru a boi mel hle thung adin hun chu sha thiampui tura nge nin asum don na lama pui thei tu mei jaw chu kaltir thei alani lo thu te a soi ve boka doctori ero a thin rimin a ril ru na hle chairman jaw chuan hun pe sham tura nge nin alo thlem ve boka doctori ero a rai to boka wangin thlathum ba khuna pek to lo tur thu soin chumi chhunga a in chingfel lo ani chuan anin hmule to ngai lo tur thu soin ril runa takin akal san ta maka chairman jaw pon mang ang takin kaudin tum ma se a theilaw tun hun ron lang le in yan chu apa thalak ma a chuan paternity test result bok chu kengin apa thalak chu a bepa renga engi ati ta kang ti zotin jameng chuan thudik sha ta phu ti le a fanu ani thu soin engkim shilpo adu thu te mase asya ani chuan din mun hlo om zo ka om thei thu po soin apa po chuan chu adu a ring lawa engti khuna emo chuan engkim a pek vek tur thu a shil bok aveng hi mang ti in atiam boka chumi tura alaka changa thudik ze pangai ri thu po chu a sha chiang hle yan chu a ril ru ha in a boi ve hle a chuta nui zat bur mai ani thu soin anu po a mu to thu le mase a ril ru boi ema wanga la taka chang chawa a mu thei ri thu shilin ril run takin chap mai lau turin in hum ru ve tlat bok apa byak zo chuan man mo takin in hnoi lama a chuka jagwang kalve phal lawin a mai nen khal chuak zuya zan tlai thleng chuan sports center a chuan omin beer inin a rui chhle jameng a run lang ve hlol man mo taka run panin a in le tur cha chu bur chu run lak sakin ama in ti shom to lo turin ron shela ya ne ro in azom mel wak law engwanga local nge ani ti te chu lo zot phelve phangin jameng po in jagwangan a mu zo lo wanga ni thu lo soi ve mai in yan chuan bur dang ban le in a om ve du ani chuan dang lo tura ti in a hong suya jameng ti ngai na shelo chuan a ber ken lo na kut sok chula in a hun sak ta ringota yan po chuan a ron mel zui ve ngal sport institution ron lang le in yan ril runat mel taka om chu jameng chuan mani in ti shom lo sham tura shilin a har satna nei po shil turin ati a yan chuan ngei om lek lek hian a shil big do nem ni ti lo zotin jameng chuan in ngai twa de tin a shil tur thuring vak lo chuan lo soya yan ero in a ti lo tur thu lo soi makin sitnia kal chung chang kha soi chhuaka chuta changcha chuan jameng chuan engkim a she chhuak to te sha in yan chu nem dana thiam lo hle a anu mu puya chuan somin khovela ama mangai ber tu ani thu chu a shil bok yan ero thinlung na ngoi hian engtin nge akal san thei in zotin anu le pa fa ani lo te chuan a ril ru chu ati shom hle a jaw chung ko mi ani lo ani chuan sheng hei le ama le jameng chung changa ngei po enge thlengang ti in a ril ru ha le shom ti box si chu jameng kwa chuan a chap ve hiala jameng po in yan chu a khongai ve mel tak zet atu ka chuan madam lin mutur chuan an in lama chuan an kal tange ya madam lin in lo mu chuan makati in alom hle ya ne ro azam hle thunga soi mai tura shelaw soi tura shelaw lutuk chu ding hloin ngai damadil tangot poka madam lin chu jameng chuan signalin ya nan thu di ka shevek to ti asha chuan aron chap chuak ta hoka yan po chu chap lo turin in sum ve hle madam lin chuan yan chu ko in a thiam lo vek ani thu soin ngai damadil molmola yan mi palu lu le thu du ve tak po anu mi tui chuan a thin lunga ti nema a nar thei bik lo a thiam lo ani thu shilin a chan engkim a shat vek to thu chu alo shil ve boka tuna chuan nu ti ya ala kau thei ri lo thu
le hun rei lo te pe tur angenin chumi huna chuan om hoin Zhao-meng nen thataka an en kol to tur thu a hrilh ve boka Madam Lin po lom wangin a mit tui luang le ta zoi zoi in lama Zhao-meng le yan an let le chuan in chhunga lut ngal mai lovin po na motor chu an ti ding le ri a yan chuan soi du nei ma se soi tur ber shelaw Zhao-meng chuan om dan sha thiam takin a ril ru boi hle ma se in ngai to na sal tuk lo tur a cha in a kya nga a om zel tur thu in lo nem ve bok Shanghai Company Building kot lam chu lo langin ji tong chuan Jiang Je ron chuak tur chu alo changa a hmu ve le chuan lo kawin Jiang Je po chuan Zhao-meng chian ani awang chuan alo chian en ve hle boka ji tong chuan dinner kil puya somin Jiang Je chuan apa nin appointment an lo nei sa thu nuam tivak lo chuan shilin nakina Zhao-meng soma ala che zok tur thu a shila ji tong bok chuan Zhao-meng chungchang soi pui du thu le har satna atowa a chian te ti boi du bok si lo wangin chan pui du thu lam chu soi mor mu in Jiang Je yan Zhao-meng in har satna atok ti a shat chuan alo ngai ven le hle a pya lok cafe in betura somin Jiang Je po chuan a hnial ta lawa ji tong in lama a thla le meu chuan khwa lo thim chen to a ma se kota an lai chit ti awang chuan ala eng hle thunga motora changan chuk chu ji tong chuan a pum tin a der zuin Jiang Je chuan lo dum vata natmer tak anga langin Jiang Je taksa chu a ngeng deuh chota chuti la chuan Jiang Je shat hau lovin mi pakhat chuan an thla chu alo la ve mul boka ji tong ro in a sha ti chu a lang thung anin ko thleng thla in kongka a hun sak thlapa Jiang Je chuan chol hadam tura shelin ji tong chuan a in lama lut ve tur chuan a som ngor hle thunga Jiang Je an a hnial po chuan ama maya hetiang kal san chuan a ngai to lawem ni ti in lo zot ve tlata Jiang Je phone chu a ron ri ta hlo reiwak lo bia in akal hlata hleka abyak zo chuan akal mai ngai thu ji tong chu shilin ji tong la chuan ompui ri turin alo ngen ve tlat thunga Jiang Je chuan Zhao-meng abyak sak tur thu soin akal san rui ta dai thunga Jiang Je kalyam nu chuan apum dum na thla in ading zuya an cameraman po kharon chuakin thalak te chu a zota an lom dun hle internet cafe lama tlang zar tum ru hle in Jiang Je chu chu atum lo hle bok yan ron lang ve le thungin zu dor lian zeta hian ama chawa chu in ri ru ha na nei ti sha takin zu chu alo in mol mola me chewing va deu in nai tum chuan thin rim taka kal bau tura lo shilin alo vin chiam chin an ngei thei hle bok Jiang Je po ron thleng ve hlolin yan bula a ron thu zui chata ron ti ti pui tum viang ma se yan chuan midang ang bokin kal bau turin alo shil ve li a Jiang Je la chuan Shanghai Company ni lo thu soin a dun du na a thu thai thu chu alo soya yan thin rim kal sun tur chu lo dang le in yan rui box in sum zo lo chuan a hnek zui chhuai Jiang Je la do dwai lo thin rim taka in ma chhon dun le ngalin yan po chu a hnek thal ve ngal top yan ina thlen chuan Zhao-meng chu chut khom na room lama le khabuchiarin alo lamenga yan lo ho a hmu ve le lo tho thwain a kam sir thi a hmu chuan a ngai twa hle a yan chuan a tha thu le ama om tir tura shilin in chung lama a chho san zui mak a room a lutin sofa chut nokin a ngai twa na chu akal thui hle a mi pavot le tu ma ngai sak ve ngai lo ang taka alan na chuan alung ngai na te chu hlia khu in natna ator theina konga po a hum him thei a be se china ma se khwanu rat lo thlen meu chuan chung in ve na tura alo ngai zong zong te chu engma lo mai ani sia a sha chhuaka a pa study room alwa chon ta ka chuan vakalin kongka kal thlapin apa thalak chu ngoi rengin amel le tangot ngota engthil po thleng se apa ani meawa wangin a har sana to me ka te chuan chanpui turin a do a mang ang takin a thinlung chuan a kau vong vong apa nen an wain rei tak da that to chu va phor le in hun liam ta a an en dun lai run langin khati hun lai khan kumsum thum panga lai upa ani thu a shila wainan da that chan chu yan chuan ala no pangin ala she thiam lo hle a apa chuan kum tam tak da that to te chuan tuina an nei ti shilin chutyang cha chuan hun poimo zia a shil fe a hun chuan ati puitlingin thil tam tak a sha du lo te a thei ngil tir thei chin thu te
nuna thil poimo ber she thiam thei tura apui dan te enge hmangai na le huat na tia po thutluk na asiam pui thei ti a shil dan te ron langin yan chuan ngai hle a apa thalak ma a chuan wai no pahni a thli chhuakin na ina tuna apa chula om ve ni se fiana tam tak a ma chhon te chu a om lo tur ti in a soya khang ni ni chunga a thil sha chwa tam tak te chu om ni se chuan ala ka changa thu bo reng a du ngei tur thu te soyin a shat na te chu hlawin a ma a annun masa a kirle thei a du zia te chu a soya afapa ani renganga ani po apa ani rengang ti in a thin lungin angai sak ber chu ama ani zia le apom lo thin thu chu a shil boka hun liam ta jaming te ina alon rup chuma anin hona te po ngai to kirin apa khan kutlak na sa hle ma se anga ya a thin rim le a hwa thin ema wanga pathian ne na padanga dil chumte ma se alo thleng dik don ti a sha lo thu te soin ni ma se la apa thau chu ala du ber thu chu a soi fana an chung kwa kha ni le a in nya le na sadon vyang ma se thin lung rum vong vong chung chuan apa chu ala thlang fan ba chum lama in silfai tura akal chuan hun liam ta boksha chu anei le a hun liam ta ron langin chairman jaw chuan anupui mai jaw thina kumni lai liam nu chuan nupui nei le adu a ma se anu cha le apu zon te chuan ron tlo in an rem ti lo hle thunga adin mun anga adin thei chan chu fang chung pa wang chawani thu te ron shil non sak sakin midang nei adu ani chuan a company ya investment an nei zong zong an nu do tur thu chu an ron shila yan chu no pangte mani se an thu soi chu alo ngai thla in alo she thiam hle a chairman cha po in nupui nei zui thei talawin inna a om chuan zuwa inna sa hle china ya nan chum khata hmu chum chuan poisa nei lo chu mi padik ta kan ni ngai lo ti thu von nei reng chunga chumya wanga thunun ani dan te chu soin mi palak tla lo tak ba ka ni tak lo thulung che tak chuan a soi me ka ama fanu ngei po a sha lo thu nen tun hun ron lang le in yan chuan tumru taka dar thalanga ama chu in enin apa du ange ya jaming chu ata tur tak sheng hei pe kir ngei chu atum hian zui mya bok atu zenga chuan jaming chu yan omna ruma chuan ron kalin wine bur ruak tam tak bula sofa adu da setalo mu chu mu in puana sin chatir thwaya akal le mai tur chu yan chuan abana ron man sotin mase in thlashung takin a thla zui le abula chu tur chuan zai sirina shil zui bok zoi deuh tak hian a hua empty a zo zui supa amita po en ngam me ulaw jaming chuan a huat lo thu shilin huat na emo mangai na ani po in rei tak a thin lunga a om le angai do na chumi chu atan chuan a phurit ang mai ni ri thu in lo changa yan chuan in thlashung takin aluna ti thu le masa sak turin nge na jaming po in phal taka a ke chu siam remin yan po amal chunga chuan aron murem ve ngal an om dan chu hmana mi ang mai ani thu a soi chhuak ve boka boxing practice ne ya a chau changa ati sak chin thu te jaming po chuan lo som ve bokin amu thil pha chin thu te po alo soi ve boka chumi a hun ton a shele thei chu lom om ati in jaming a thin lunga alo kir le to emni ti in a zot boka ya ne ro chuan hun liam to ani thu boka lo changin thin lung in huma se an om dun thei chuang ri si law sheng he thlen nu chuan king yan chuman mo taka office aron tlan lutin lingji po lo omin report lo pe meka yan ne na chuan jang je le apa vice president jang te project khoi dun dk ya chiat na lian tham te ka thlen thu chu an ron shila yan chu tho chuak ngal zokin vice president jang a shil tu mt in thin rim takin a zo suya king ya nan business trip ne ya azin thu a shil phei chuan alung oilo zi a mela chuan alang theya rang taka office chwa sanin chanchin sha a jang je ron kalve ne nanin tok boka chiat na te naw ti in ron soi tumin apa nga rut ma se ya ne ro in engthil po thleng se an chin fel thwaya ngai thu shil shokin damdo in lam chu an pan zuye jameng po in news lo chiar ve in mi som chuang la in tlama nom thu chu an lo tar lang kwa wa damdo in lam ron langin yan te po an thleng ve che a dam lo chung te tam tak lo om chuan tunge project en ko tu chu lo zo tin jang je aron pen chuak mai tur chu yan chuan lo dangin ama kutami ani thu chu a soi suya
mo phur na lak po ain hwa ma thil thlen dan chu chui zui ni tur thu chu a hrilh zui bawk dam lo chung te ero an lung oi lo hle a in chung khura ei zong tu tak meu te an ni awangin compensate an phut hle boka engtin tin emo khap bet thei shamin doctor ja po ron langin mi pathum serious ve tak an nom thu chu aron soi ve bawk news te ngai chang turin lingji le kingyan te chuan mi pui ho chu an chwa puya yan le jang je te chuan doctor jao chu office lama suin dam lo chung chang an soi hawa pakhadin mun lo thon taka thu te in shilin ril ru po in buat sai turin a cha a an thei to pero an chwa tur thu a shil yanan athil ti zo za ya chuan jang je chuan lom ve hle in lom thu a shila yan ro in nga tan ma ati vak law sheng hei noi ni wang chau boi pui ni thu lo shilin vice president jang chin azot boka alo ho mek thu alo shil ve bok until phu te chu ti sak ngei thei tur ra ma la turin jang je chu a shil boka anma mo tur zia a shethiama anin en kol na sen so zong zong te nen jang je lo ti boi tu bere ro media la man ni thung company ming mer atel lo le thei don si lawa yan chuan a boi pui tur thu lo soi ma se thil o sam tak chu ani hau lo thunga nge king yan le ling chi te pu an zo fel thei sha ma in biak na an nei na sabok nen an chau ve hle atwar tu van doi zia te soin thei top chwa pu yan du ve hle a jang je chuan ling ji lo om hlo te chu lom thu soin atel lo chuan a har sa dan tur zia te a she thiam hle boka ling ji po in apoi mo na she tu chu alo ngai na ve hle bok howa chol hadam ma satura a shil te chuan lom mel takin king yan chu amela king yan chu alo lai chhewe chin hle bok lingji damdo in po na thlen ve le chuan mi kol suin a unang nu chuan lo changa a pasal omna a zo zui jing ma taka a chwa thu le a byak tlang thei ri lo thu chu alo shil chuan lingji chu alo thon mel le a alo ho ve le betura shilin ada ta thwai Shanghai company lama po board thau chu khomin vice president jang po man mo takin ron thleng ve ta shama chanchin chu zo tin jang je chuan in hliam te din mun le za te chu alo soya ma se chu ero vice president jang zo na chana ani lo construction site chau angai to a police lamin investigation nei pui tura an du anga an man tur thu an soi chuan alum oi lo hle a yan chu lo in rol ve bokin liam twar te chu an thin lung takin an tor pui ma support tur ani thu chu lo soi ma se vice president jang chuan lo pom lo hle a na thok ho thiam lo veka po in abul tum tu a phena chu yan ani hian a ring boka yan po thin rim ve hle in investigator ten thu dikan hailang mayang tia chang ve ngatin boardroom chu a chwa san ta ngal office na tho mol la chuan jaming ron lang ve no lin an din mun te alo zo ta yan po in thatta ka lo dong songin mi pathum serious deu bi ka pakha din mun der thong le zwal bi ka om tho shilin adang zongero an hliam te naw thung te te chu asoya jaming chuan chairman jawan adam la ya asoi chin shanghai chuan man ru tha chau an man chin thu le chu po anin chuan na berani thu asoi chin kha soin thil thlen dan chu makati ve hle ai yan po in thu dik sha thainan engza ta tampo sen ngai se ati tur thu le shanghai ming than na ti chiat a phal lo tur thu chu alo shil ve bok